Hnuhnunga Thilthleng te Bung khatna khovel boina Hnuhnung ber khovel hun tong turte shat bil zel ani tuna kan hun ton mek hi nunna nei zong zong te ngai ven hlo em ania rorel tu te le ram shwai tu te mi tirin hlo din mun tha ding le thu nei tu te le ngai tuana seng mi zong zong te chuan kan khovela thil lo thleng mek te hingun takin an thli renga ram shang shanga boruak in mung chhodan te hi an ngai ven em ani he khovela thil tin reng mei lodang lamna satalu tuk te hi an muin thil enge moro puile maktak lo thleng mei tur omni in an shia a khovel hian boina na men lo tak atong trep to ani ti an hailo khomwa le tui fin ria ta chia na chi shang shang lo thleng te khotlang nun boi reng mei te le indo thu thang om cham chi te hi mishing te volok na vek ania heng te hian nakin lokana sataka lo la thleng tur te chu han lo puang lok ani van tir ko swal te chu tangrualin an sipei te chu an ti chak sau sawa boina Hnuhnung ber atan anin buat seya kan khovela hian na sataka thil in thlak thlengna a thleng thuai dona aron thlen vek chuan a thleng phut meang boina hun chu alo thleng trep to boina hun topna hun thlenga so sang chhozel tur chu lo thleng mai thei anita mon chana hun kan nei to lo khovel hi in do chak nei na tui hala daniala bung som le pakhatna shitlok na te kha lo thleng fam kim trep to ani boina hun namom tira ta lo om ngai reng lo chu kan hmaa loka hian a lo thleng thuai to dona keini la chu nula thiang hlim a panga te ang mei khan kan lamu hil tlat si tho thuai lalpa Isua chu aw tur kan nia acha tuan ba na min choya kan ma chon tur ti tu dan thlen chung zong chu athazar hnuai min thu ruk kan dil tur ani khovel hian mule mal anei lo tel tela nam shang shang te zinga hian boina na men lo tak a thleng trep to ani chu boina chu Isua lo kalma chuan a top lowang boina hun mora kan ding meka angai tua po kan langai tua pha ngai lo boina te chu kan hmaa loka hian a om to ani ma sa nga ta lo om ngai reng lo boina rap thak tak kong ka pianga chuan kan ding meka pathian ro rel na shang meite tuilian te le lirnging te indona le thisen in chua sakna rap thak tak te chu ain to tin aron thleng zutang kan hmaa hian thlipui chu tle mei turin ain tho mup to a hamai ro chu rin hlel na thu emo beidon na thu emo I chak chuak mia lowang u pathian chuan ro rel na alo thlen donin hawau khan na alo pelok thin pathian chuan mishing te chunga ro rel na a thlen tir don rengin wau khan na thu a pelok phot zela an mani hun zela pathian thu cha lo ring tu te le an rin na chu nun chwa puya a thu pek te oi tu te chuan oi ve du lo tu te le ring lo te chunga ro rel na lo tla chu an pumpel thin ani novanhena chuan nang le chung te zong chu longa lu ro u nang zong tun lai thang thar zinga hian kamin muin mi fel tak ini hi ka shia che ani ti in ashila Genesis bung sari chang khat chu thu chu nova chuan azoma chandam anita a lotanhena chuan thoula hemi khwa ta hi chuak ro u lalpan khwa hi atiboral don ani ti in ashil poka Genesis bung som pakwa chang som pali lota chuan vantir ko te thu chu zomin a inata a inkai chhuat tira chandam ani vele tabuk ani hetiang chia hiang Krista zirtir te pokha Jerusalem chia tur thu shitlok anni a chiat na lo thleng mei tur ngun taka lo thira khopui tlan chua san te chuan chiat na chuan pumpel ta reng ani chuti chuan keini po hi Krista local le tur thu le khovela chiat na lo thlen tur thu chu shitlok kan nia he vau khan na thu ngai ven tu te chu chandamin an omang pathian chuan kan hun to na Thilthleng tur te min shil khen bea om hmaa khan chandam tu chuan azirtir te hnena ala thi nge tur thu le thlana ta a tho le tur thu a shil veka athu soite chu an ru le Hnuhnunga tu nge ani theinan van thir ko te anom reng boka nima sela zirtir te khachuan
rom ho opna lakata chan cho an ni hun turingo tan lo ngai to a an be se na zong in nga na pain chu tiang thi na sa thak tak chu atwa rang ti kha an ring phal lo reng ani an ta na shia reng tul thu te chuan an ru ruwa mun achang lova har sat na chu alo thleng ta nge ya an lo in bua sei lo owangin an buai ta reng ani kha Isua thi na khan an be se na zong ati thifika athu lo shilok zong chu an sha chang to lo reng ani Kristana zirtir te ashilang khan shilok na te hian na ki na thil lo thleng tur te chu kan hmaa hian chiang le fia takin a phau langa khongai na kong khar le buai na huna ta na in buat sei na ne na in zom na nei thil thleng tur te chu chiang takin tarlan ania nima sela mitam tak chuan heng thu tak pawimawh tak te hi puan cho alani reng lo emoti mei turin hriat thiam na han tla cham si Hnuhnunga shitlok na te hi kan ngai ven reng tur ani tichuan vantir ko pathum na chu ka hmuwa min hruai tu vantir ko chuan ana tho hi a chi bai oma ati tur po rap thla khop mai he vantir ko hi nimzinga ta bu thlang tu tur ania van bu zema chhuna tan bu te chu a chin chhia ton ani heng thil te hian ru zong ngai to na zong alwa tur ani ti in min shila pathian dan chunga kan rin omani ti ro rel tu te hmaa kan lan tir ala tul dona kan rin na hi engwanga von tat nge kan ni ti hria tir hun ala thlengang thalai te po in heng thil te hi hre thiam ve ro se heng thil lo thleng tur te hi khovel chanchin khar ani hmaa nge hian an sheman tur ania heng thil te hi keima ni tâna pawimawh tak vek ania chuwang chuan zirtir tu te le zirlai te chuan an ngai ven hle tur ani tuna kan chen mek na hi enghun nge ni to ti min ko hmu tu chin chhia na ro pui tak te hi ngun takin kan zir tur ani pathian thu hnuaia in tuluta a hruaina angzela kaltum te chuan lo thleng tura pathianin a ruat lok sa te thil te chu han man thiamang khovel chanchin kal zela hian shilok na thlen fam kimna chu kan hmu chho zel dona siam thatna boruak ro pui tak mea pathian na tho te chu zir chho zelin indona ro pui in be na nung ber atana nam shang te in buat sei dan le boruak in bun chho dan te po kan she thiam zel bokang daniala lehkhabu le thupuan te hi kan zir na sa zual bik tur ani pathian thu hi na sa taka kan zir atula ambik takin daniala le thupuan te phei hi chu tun ma zong ai khan kan ngai ven le zual tur ani pathian ne na tanga danialan enga don kha tun nung atan pek hi ani sia daniala bung som le pani hi chhiarila izirte angu he thu hi vo khan na thu ania topna hun a thlen hma in kan hria thiam man nge ngai ani Thilthleng thar lehkhabu te zinga a to bera hian kan hria thiam nge ngai thu tak a in phum khatlat ani thupuan buwa shillok na lo thleng ri lo te hi a lo thleng fam kim thuai dona he shillok na thu hi pathian mi te chuan an zir ngun hle tur ania fia takin a hria thiam nge tur ani thu tak chu a thuru lova volok na thu chiang takin apuanga nakina thil omdan tur chu min shil fai vek zok ani thu cha ursun thupuan bua in dot fel taka tarlan te hian pathian mi te ri ruwa mun an changma satur ani he thu hi mi pui hmaa phar tur ani heng nin hnung chung changa shillok na te hi hre thiam lo mitam takan oma chung mi te chu kan shil fia nge tur ani in ral ril na to rod hamrik hi ral veng tu te le kaushan mimir te mo phurna ani ve ani tuna hian ral veng tu den an o chwa se tun huna tana dik em thu cha hi puang ro se shillok na chanchina kan om na chin hi engtiang nge ni to ti mi te hne na ilan tir rang u pathianin he khovel chanchin top na tura lo ruat sa to ni chu a oma heram chanchin tha hi nam zong hria tir na turin khovel zonga shilina omang chumi zoa chuan top na chu alo thlengang ti in shillok na chu alo thleng fam kim zut chuta
he thu pawimawh tak hi tun ai na safia kan soi angai ani chatuana tâna thlarau zong te kalna tur rel fel ani hun tur chu alo thleng ani thawthawng ta he thu hi mi ten an ngai sak theinan thei top kan chhuah tur ania dik taka soi chuan lalpa ni chu kan rin lo huna alo thleng thut dawn ani ti hi khovel mi te hmaa chauh ni lovin keimani ko shante zinga nge po kan soi thin tur ani he vo khan na chi bai om tak me hi mitin hne na puan ania mi tu ma in ke chu min thong ve thut hau lowang ti reng su se tu te emo shil lok na shil fiana chuan he hun Romuanpuii tak hi a thleng chep to ani ti isha theina tura Thilthleng te hi ngai tha ti ran tum che anga ma se chu tiang tu chuan in phal ngai suang che nakina thil la thleng tur te hi thlir dan dika kan thlir a pawimawh tuna chuan nakina kan khovelin ala tlon tur thil te chu adik che in kan shil fia theita a nima sela hei ro shetelila lalpa ni Romuanpuii tak chu lo thleng mei thei ani tak awangin tong traina nen i lo ngai chang rengang u sakho chin chia na chu puan zar alo ni to dan ang chia kha ania hemi chungchang hi akipakoya sha thiam kel alani ri lova lehkhabu zial an phel hmaa chuan sha thiam vek ani lowang mitam tak chuan nakina buaina lo thleng tur chu tuna an hna thaw mek an khosak num na le mal som na an chen te atangin an thlira buaina hmain an lo kher lok ngot mei ani hetianga an ti hian tul mi alova an lo buai ve ngot ti na ania chutianga lo buai lok ti reng chuang khongai na an dong hau lowang pathian mi te chuan buaina hun an la tong ngei dona ma se chu mi te soi theina na hmanga a hun a thlen hmaa lo buai lok tir tu atan kan hmang tur ani lo pathian mi te zinga soi jil na hun a thleng dona ma se chu ko shante hne na puan tur tun lai thu dik chu ani si lo ani